Sarai chu a pa leh a nu hron te chuan a school kal ni hmasa berah chuan an hruai a. Bugurah hian a awmna pawh a la reilo hle. A nu leh pa te in ṭhen hnuah a nu bulah zawk hian a sei lian ani. A nu leh an khua chu a ngai ṭhin hle a. A duh lo chung bugurah hian an hruai lui ani deuh ber. A chhan pawh a nu chu a boral tawh vang ani. Chutiah kar an tlan lai chuan a bul mai ah mipa rawl thar hmel tha deuh mai hi bike khalin alo tlan ve mek a. Alo en vung vung leh ngal. A lai ngal ringawt mai. School an thlen chuan nusu si chuan a tiffin tur a siam sak te chu alo pe a. Kan lo hruai leh dawn che nia tiin hlim taka awm tur chuan an hril. Kawng laka a hmu pa buk kha a hmu leh. An school kalna alo in ang chu ni in. Classroom ah chuan an miss chuan a hruai a. Chutah kawngah a hmu pa kha alo lut. An hma chiah chuan hmeichhe hmel tha deuh nen chuan an thu dun. Hui, alo star ve hman tawh te lul nen. Bial nu alo nei reng chu ni in. Nin awm a. A bula thu chu anin ani in a fel khawp mai a. Mamaw a nei phot chuan hrilh zel tur a cha in. Nui hmel a pu deuh reng thin. Lunch break alo ni chuan a star pa bial nu leh a thian te chuan lo betlang nelin. Canteen ah chawl ho ila tiin an lo sawm. Tiffin kapai si a ni dangah aw tia alo chan chuan. A naupang chia tiffin te han pai tiin an lo nih vur vur a. A star pa kha a hming chu zeta alo ni. Zirlai thar awm chu mi paliar deuh te chuan an lo hrenghal deuh vek tawh. A thian pa class dang ami chuan love letter a thun duh avangin pek sak turin zeta chu alo ngen ngal. I duh chian ni lo alo ti pui in. Khatiang fel hmel deuh kha lawm ka duh zawk alo ti ve tlat bawk si. I ler ler nen a tungi mani lo kami pawh kha kan in ṭhen daih tawh. Karate black belt khamui ti niang chu i hlawem ni. Enge ka hlau ve ngawtang. Khoi letter chu. Zeta chuan love letter chuan lak sak leh ta nge. School compound na kutin chel khera kaldun vel chu lia duh dan ni in. Mi in kanin date ti hi shrevek se ka duh alawm ati zia a. Zeta duh dan erawh chu ani ve lo thung. Mi in kanin date ti an hriat avanga in show off khera ngai hlei nem tiin a chang mai thin. Minza pui ani kha tiin lio chu ati taw leh tawh. Engei duh jeta na ti chuan engpawh ni mai tiin a chang. Sotomi mo. Min la hre chiang lo hle mai sotomi kei hringa yem ni. Ani le engei duh. Sotomi ti lo zong ani mai. Thau keng tam lo deuh hlek aw. Zeta chuan sotomi le gado gado chaw va order a. Enga tingi a hrang order ker a in ang ei dun te kha an nuam ve sin. O ei chin phot la tu yem. Tui lo lutuk. Ani chuan a dang kan cha mai dawn nim ni. Angai lo a tui lo ti hria reng te chuan cha lo mai tur alawm. A le peka chuan nang mani thlang tawh mai dawn nia. Min cha sak pawh chu iwa pei awm lo ve. Anin hnial zel mai. Zeta chuan a tawpa tawpa chuan ngai dam a dil leh ta nge. Sotomi a cha sa te chu a ipui leh tho si a. Meichhe khir tak leh swal thiam tak ani. Zeta nu leh pa te hi fiam thu duh ve tak mai in hmangai tak leh an fapa ngai to em thin an ni a. Alo ho har te hian anu hi a phi cheng to thin. Anin bula chuan workshop an nei nge. Voin chuan nuamim nusu si na lo ti chuan nuam ani mai ti zong in sara chuan a chang. Anin hmungai lo chu thu hran sarai hian a pa chu sak tu a ngai in a be thavak pe lova. Anu pawh hian hre thiam takin biak tlang nel chu alo tum ve phet thung. A pa erawh chu hna thawna avangin hmun dangah a zin kual fo thin. Nikhat chu zetrawh chuan sarai chu lo be ve ngeiin alo kal dan chung chang te a zawta. A rawmul chu thlau pal hlawin sarai chuan a chhar sak vat. Kasa chuan zetrawh chu muthu leh peka an sar chuan zawna a zawt si. Sarai chuan a chhanna chu paper ah chuan ziakin a peru a. Whiteboard ah chuan a va ziak dik ve thlap. Doctor nia tum avangin chemistry subject hi chu sarai nuam ti zawng tak ni in thiam pawh a thiam chak hle ani. An ho tur chu mi pathen khat hian zeta te chuan lo ti dinga. Tungei yamala an ti chuan ama hian nia tiin zeta chu yamala chuan alo kawk pek. Khonge ka bial nu tiin alo hnek ngal ringawt.
yamal la chuan a tlan chiat san daih leh nga la mi pali ngut mai chuan zeta chu an be runa an hneh chuang lo tlai khat chu a pa in sarai chu alo hruaia an kar chu anung thei ta tlat lo mai zeta chuan lo hmu fu in alo en dik saka kar siam thang ti taka reilo te a chuan anung thei ngal sarai ro chu alo lai em ringot tenzu laya a an chen thu le ze thua ani thu a soi chuan kanin hnai ani chu ilo la leng don nia ti in apa chuan alo som nge sarai le nusu si in kar chu ala tha chi alova chu chuan anin chung po chu atinuam lo ang reng hle chumi zana tang chuan zeta chu sarai laka chuan engtin emaw tak danglam ta reuh hian a in hria a sarai ero doctor ni atuma wangin clinic lama thoktu te puiin a hun ola chuan a kal fo thina in hliam duk char chura zeta lo lut po chu lo bai pui chang a awm le thin ni khat po in hliam sa deuh hian a lo lut le a ilu hayem ilua ka chhuakem ti in a awm dan chu a lo zawt ngal zungzunga karai emaw min ti emmawni le a lo ti muk le ngal ama benet chu a hliamah chuan a bel sak ta ringawta clinic chuan stock an lo nei tawh lo ani yamalala khan ngaidam alo dil le nga zai zaya ama wang hian mi patam tak nin anin ti buai fo thin ani eitur a tit tur thu te chu alo sui le zai zai boka a thian thaber ani ve bawk si a chan angai le thin nungchang thawak lo anga hriatlar ni ma se zeta chu misual tak ani lem lova a thian pa wang hian a insual ve mai thin zawk chaw ani class te sa te po chuan ati thaber pol ani zel thina sarai po chu ati thakhop mai an sar chuan lekha zirna sa zual tur chuan naupang ho chu cha in puiton liam tur chuan a ngei hlawma lia chuan an ina zir ho mai chu a rot ta anin chu alo lianin alo nuam khop mai a sarai le zeta te chuan an zir tir thin anina chuan sarai chu a be tha thei khop mai a atlai to wangin lia chuan sarai chu taxi la lova zeta ruala hove mai tur chuan alo hril sara chuan a hrei dewa helmet po kan khum si lova ati chuan bogor ani hi kanin konga police an awm ngai chuang lo zeta chuan alo ti an lo duty thut thei asin ke in kalau kal mayang sara in ati ta ka chuan a helmet chu a peta ringota lia te po chuan helmet dang an lo nei hlau sara chu a hmeichhe thut deuh tuta kapon fen a ching sia ati chuan kan tlan chak theinang thu tharo ati po in sarai chu a thu thadu chuang lo tlawng tak chuan anin chuan thleng phei ve tam mai a zeta chuan sarai chu a phone number a dil deuh ngei nga tan ngei ti thil zawh du che po ka nei theia nak tu ka min zawt mai dawn nia ole ati ve mai ta ka chuan sarai chuan a khongai ta dewa a pile ta tho ina thlen chuan a pa kha lo la ming reng khongai kala ti in a lo zawt ngal group study kan nei ya tia chan chuan enga tinge engmai soilo min dil masak tur che lom alo ti le izin dai sia he ina hian inu le pa te kan chenga ke ka om lo chuan inwi hril tur ani ilo hot lai ringota min timang ang lutuk in skula po inu lo kala a musi lo chia ngaidam vadi lang che sarai po chu a in thiam lo ve hle chutia lekha an zir ho ta ka chuan zeta le sarai te chuan horwal ta zia a an thil ngai na chung te po an in sha sak ve zel sarai in a sama trawna piang chuan tikhan in hme dei zawk ti in zeta chuan alo fiam zo thina alom ru thin hle chumi ni chuan an ina zeta chuan sarai chu a hruaia ava hmel tha ve I bel nu em ni anu le pa ten an lo ti ro chuan classmate kan nia ti in alo chhang wat anu la chuan iwa hmel tha ve kan ti khan he pa zo khelo zak dai mu le ti in a fa pa chu alo la fiam zui chocolate an hon sakte in turan lei ho te chu an inin an ei hova an tong du boka sarai po chuan anil ngal hle ani zeta pa la chuan liai chu em ni ti in alo zot phong peka ni lowe uncle sarai kania lia tenin classmate kan ni lia chu zeta bel nu nia ti in alo chang chuti lai chuan jevana alo kal ve a ani po chuan lia emo alo ti ve tho zeta naw ni in a ngal ve hle
mipa ho chuan beng chheng em mai local dei ro sara ke ni chu helamah hian in kawmang tiin zeta nu chuan a kal sawn pui daia hei buya inga nge hmeichhe pahnih te buaipui i duh thlang fel vatang che ani lo chuan ila buai dawn ania mi kawp chiang fapa nei hi ka duh mek lo ania aw a pa chuan a lo ti nung nung a zeta erawh chu a ngawi reng zeta te naupang lai thlalak an en lai chuan hmeichhe naupang pakhat zini an tih thlalak chu a awm tel ve a sarai chuan hmel tha tih thu a sawi chuan an u nau nu lo niin a boral tawh lo ni zeta chuan an in thleng chuan sarai chu va thla hual leh thlap a i fapa kha hrilh rawh zigzag in awm tawh su se an pa in a tih chuan naupang mai mai a lawm a ho em mai a lo ti ve thung a liai i duh pui lo wang ani kha a ti leh chuan chumi tum chuan sarai chuan hmana a rawmawlh a chhar kha zeta chu a pe let a a lo hnim vangvang i rim a nam anih hi a lo ti sup a lai deuh chuan an in thla bag sei lo tak mai in liai kha yamal a nen a rukin an lo in ngai zawng reng a lo ni a an in khawl zo chiah zeta chuan a lo khawl ve hello yamal a lo ti ngal ringawt a enge awm zia a lo tih takah chuan nichen khan yamal an homework min lo zawta a ti ta ringawt a kan class hen ang si lova a ti leh chuan sarai nen min zirtir kha a hre ve duh a enga ti nge keimah min zawh mai lo le a lo khawl reng che lawm i nei awm lo aniang chuwanga lawm sarai hi thla rei thei lutuk ka tih thin ani phawt ka pa in min ko tiin khawl chu lia chuan a dah zui ngal daih zeta chuan sarai chu va khawl leh a anu in Jenny nena in ang a tih thu te chu va hrilh sarai leh nusu si te pawh chu a hmaah chuan an boruak chu zia awm deuh tawh a plant te pawh an khawi dun zingzingah chuan sarai chu an ina chuan a lo tlawh a nusu si bulah chuan sarai chu a thian tha ber anih thu leh an thut dun thu te chu a lo sawi zung zung a an ina in la tawngkam thiam thei lutuk leh in la zei vel lutuk mai hi sarai hian a ei loin a ngei ro thin hle happy valentines day tiin thil pek te a lo ken sak chutah a duh thual a hrilh zui ka tih pal lutuk anin thian ni zo kila tiin sarai chuan a lo ngen a chocolate a lo ken sak erawh chu bungin an in siam a an ina chuan a te lam a la pe thut zui zetan a lo khawl erawh hi chuan sarai hi a hlim thei hle a anu in a thil lei sak pe turin an in bulah chuan a lo kal dawn tih a lo hrilh phei chuan valentines day ani bawk nen zeta hmaah chuan lan nalh lo a hlau hle a kawr hrang hrang te chu a va ha kual vak vak a a nalh phah pawhin a in hre lem lo zeta chuan anu leh pa te chu a lo kawm mek tawh a anu in a ken tir thil pek te a pek hnuah reilo te sarai chu len chhuah pui an phal leh phal lo zawtin zeta chuan anu leh pa te chu a dil thlap lo hawt lai lo ula buaina siam suang cheu tiin a pa chuan a lo rem ti hlo mai a a hmaah zeta te ina an kal tuma karnal a tih deuh mai hmang ngei mai khan zeta chu a lo in khalh thleng a sarai pawh chu kara chuan chu a phur hle Liberia te chuan vakal dunin sara in lekha buchiar angai na thua soi te kha ala sherenga chutah anu lekha bungai na tem em a hmu zo to lo ang chia chia chu alo om zui le ngala sarai chu hlim tak zetani anin khoifu pal erawh chuan an lai dun deuh chutah sarai erawh chu a in thiam lo ta thut mai a lia bialpa chu tianga a len kwal pui chu thil dik ni thein a shelo zana chuan sarai chu nusu si nen an in bia a nikuma kanu hmutur rei lo kal khan enge kanu khan a sawi tihna zawt ta tawp mai engvak ma sawi lo lekha thawn erawh chu min pe a a tih takah chuan chhiar ve a dil ta a dear Sara ipa leh susi te an in ngai zawng tih ka hriat khan ka ril ruahna hle a mahse ipa hi ka dem lo mi thenkhat te zui zawm an nih dawn chuan thenkhat te kan kal hran a ngai si a dear Susi ka ngena che khawngai takin sarai hi hmangai takin mi lo enkawt sak dawn nia aw tih hi a lo in ziak a sarai chuan nusu si chu kawh in a tap nasa hle zetan anu lekha bu duh ber kha pek a lo tum pawhin a laksak duh lo
Group study an nei kha zirlai ten an hlawk pui em awangin an sar chuan sara leh zeta te chu ko chhuaka chawimawina hun te an hmang banah chuan zeta chuan voin chu ka haw hma mai ang kanu in lo haw hma ro ti a tiin lea chu a hrela sarai chhuak chu a awm zui enga ti nge min huat em em a min va be thadu lo ve enge thilawm zia tia a zawh lai chuan anin a kha lo kalin enga ngei lo ti buai ve chhena tiin zeta chu a lo nam ringawta loin rol ve chu tiin zeta chuan a lo nam let anin sual chuan i ngal mai sarai chuan nuam lo a tiin a sak hle tlaiah chuan anin a kha a lo la kal le zui enga ti nge khatia i ti ringawta min ti sak lutuk sara in a lo ti chuan ven him che ka du lawm a lo ti ve tlata i ven him ka ngai lo kan in kara engma lo hi ma se a hmangai ve lo che lawm chu pawh ni se min hmangai turin ka ti lui hle nem zeta kar a in ka kar pawh mawi deuh zawk aw anin chu tiang lama ka buai lo min hre thiam rawh thian nih duh chuan kala kai rilru put hmang te hi thlakang che sarai chuan kawngka chu a khar khum mak lelama leah chuan cheta hnenah chuan enge in inkarah hian awma chiang takin min chhang te min hmangai nge hmangai lo tiin a lo zawt ve mek zeta chuan a chan lo awangin ole engpawh ni se ka ngai pawimawh lo mahse ka bialpa ni ila du ani chuan sarai hi a hlat tawh ang che i bia in i hmu tawh tur ani lo i hre thiam em a ti le a zeta chu in khal haw tum khawngei kal dawn ina enga ti nge ka hliam ka en kawl dawn lea chuan rum zet hian a thlir liam hliam pilh pheng phunga a lo haw hi chu a chin ve dan ani awangin zeta nu leh pa te tan chuan thil thar ani lem lo tunge hnek le che anu in a ti chuan anina tiin a lo chhang ringawta a hnek ve ngam chia maw a ti le chuan hmeichhia awang ani chuan a ngam ve ang a pa chuan a lo ti vat tu maw lia awangin maw ni lo sara zawk engtin ngi hriat kum khat chhung lea nen anin ngai zawng tawh a ama awanga hliamah lo hawi hre tawh ngai em ni hmeichhia awang ani chuan ama awang ani thei lo a dik ka fapa enga ma ngai chu tu zawk zawk pawh duh la duh ve ve pawh ni la kan fapa in i reng thawang mahse rinawm tura kan tih thin che kha theihngel ngai suang che an mi chu thu hran nangma tan ngei hian i lakah hian i rinawm angai ania anu zilna chu zeta chuan a ngai tuah zui vangvanga sarai chu a va khawla engmah sawi lo chuan a dah leh ringawt nusu si chuan sara i duh zawng tak ei tur a lo siam sak le a an nufa inkar pawh chu a tha ve zele school lam boruak erawh chu a nuam lem lo lea chuan phasan tu tiin sarai chu a lo ṭawng khum tahmiah mai a chan lo awangin dawhkan te chu a beng ri thuai a ka sawi thui hria em min khan lo lutuk i duh thusam mai mai ani kha ala ti zui anina chuan sarai thlavang chu a lo hauh vata chhuah pui mai a tum laiin zeta chu a lo lut ve he nu hi duh nge duh lo tiin lea chuan zirlai dang te hmaah chuan a lo zawt tangat mai zeta chu a ngawi renga ke ai ni thlang dawnim a ti leh pawh chuan a chhang lo enge mui tih le an naupang chia lutuk a za thlak ania a thian ten an lo tih takai le an zirtirtu a lo luh tak awang chuan lea pawh chu a ngawi zui ta a rilruna takin sarai chu ina chuan a tlan haw zeta chuan a awm zui ve thung nusu si bulah chuan ani saw ka be peih lo ania tiin roomah chuan lut tlang nghal nute thil hriat sual pal a nei ni ka be lawk thei angem zeta na ti pawh in a be dur ri lo che nih kha ka ti lui thei lo tiin a lo chhang ka biak hma chu ka haw lowang a ti tlat awangin sarai chuan a lo be leh ta nge nge ka tih pal lutuk sara ka duh che ani lea hnenah khan in then ka duh thu hi nimin atang khan hrilh ka tum tawh a mahse zeta na tih chuan i then chuang hlei nem min lo ti buai tawh chu ti zungin sarai chuan a lo chhang lea inah chuan zeta pawh chu a va kal ve le a phur deuh hian in tinal deuhin chhuah tumin a lo in chei hle kanu nena chhuah dun kan tuma tiin a lo hrilh
zeta chuan min hre thiam la nang lian a in kop chhun zawm zel hi ka duh tawh lo ani midang hmangaih ka nei tawh a daw hrilh chi a bum kual chi hi ka duh lo a tih chuan ole a tha lawm lia chuan alo ti awl sam et zeta haw tur chu yamala lo lut tur nen an in tawk ta chiah mai lianen chuan chhuah dun an lo tum reng chu lo niin ehe zet hetai yomilo ka hrilh fia vek ang che lianen hian kan inkar a engmah awm lo ania alo ti ngal ringawt liala chuan engmawi sawi kum khat chhung kan in ngaih zawrhna hi ka zep ve tang a sin tunah chuan ka zep tawh dawn lo alo la ti zui kum khat a tiin zeta chuan mak alo ti hle ka hrilh fia vek ang chi thian pa yamala na ti leh chuan sawi lai nge kextin ah hian engei lo ti dawn zeta na tih takah chuan kan in then tawh lia chuan alo ti ve ngal ava zia lo ve yamalan a tih leh chuan ka ex ani kha aw tiin zeta chuan a kal san ta a a thian tha ber nen bial nu an lo in tawm reng chu niin a zia lo thin mange sara hmutur chuan zeta chu clinic ah chuan ava kala lianena an in then tawh thu te chu va hril keimah wangim ni sara in alo ti chuan chu wang pawh ni lo kan in mil lo hrim hrim a lawm ani lo zet nusu si pawh ka huat tawhna kalain ama ang chiamin nih tir tum chu ka zake a ni lo sara a in ang hlei nem an ni te chu in nei tawh an ni a chhuak mai rawh ani lo chuan ka kal hnan ang che a chhuah duh lo awangin sarai chuan pawn lam atang chuan kawngka chu a kal hnan a a haw san daih man hmawh deuhin zeta chuan alo zui a a kar chu alo chhe si tumlo deuhin anin a kar chuan an in phur ta lawp lawp a anin kawtah chuan an va in nang ching hman hram nusu si awm lai lai chuan sara tu mai tin a lo tu thil mai ruksak lo lia khan min hmangaih ngai lo hrim hrim ani ka best friend nen min lo kawp renga ke hian ani kha hmangaih ni ila chuan ka hmangaih me lovang che pathian hian ka tan a ruat che ani a tih chuan nusu si chuan nui vur vurin a kal sana i romol min pek let pawh hi kala sumia lo sin i lekha bu duh zawng te pawh kha keimah zawn hmuh vek ani kha bandage min pek ang chia chia pawh kha in khua sakar ta ah ka va lei le ngat a sin tia a hrilh takah chuan sarai pawh chuan a duh ve tak tak ani chu a ring ta a hlim takin alo kwa ole tikhan tuntu movie chu alo top le ta a le pekah chuan drama hmuhnawm tak nen kan lo let le ang